Zaninah chuan Vana lehkhabu pathum chungchang kan zir dawn a. Lal Isua'n ro a rel huna ro a rel dan tura kha zir ho kan tum dawn a ni. A hmasain Hebrai bungkua chang 27 thu hi inchhiar ho teh ang u. Tin i ti ang, Tin, mihring tan vawikhat thih ruat a ni. Chumi hnuah chuan rorelna a awm ang. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hi roreltu dik hmangaihna khat a ni a. Tuna kan chhiar zawh takah khan a chiang em em mai a. Mihringte sual kan tluk hnu khan kan tluk hnu hian kan ti ang chu. Pathian hi roreltu dik leh hmangaihna khat a nih zia chu mihringte sual a tlute tan hian thihna Lalpan rem a ruat tlat mai a ni. Mi tam tak chuan thihna hi a rawng viau ah kan ngai ni mai thei a, heti han ngaihtuah mai chuan a ang a ni. Amaherawh chu kan Pathian hian sual kan tluk tawh hnuah hian thihna hi remruat lo sela chuan kan Pathian hi nun rawng tak Pathian a ni ang. A chhan chu sualah kan tlu tawh si a, na thei kan ni ta a, cancer te Engemaw natna neuh neuh a kha tuar thei kan ni tawh si a, chutianga tuar bawk si, thi thei bawk si lo hian khawvel an nung ta a ni ila. Pathian hian sual tlu tawh mihring te tan hian thihna remruat miah lo ni se. A va han hreawm dawn em kan chena khawvel i tih hi ngaihtuah tur awm ta a ni. Chuvang chuan kan Pathianin mihring tan vawi khat thi rual a ni tia lo sawi hi hmangaihna khat a nih zia leh roreltu dik a nih zia a tarlan a chiang ber a ni. Kan Amen them a dik a ni. Sual kan tluk tawh hnu hian thi thei lo ni ta ni ila ka sawi tawh ang khan cancer kan veng a, hrawk cancer te entir nan lo vei ta ila kan thi thei dawn bawk si lo a, a hlawm tur zia chu. Khaw cancer vei thi tawh hi tum hnih ka hmu tawh a, hetia chil a han lan mai tur pawh kha nan ti em em mai ni. Chuvang chuan Lalpan mihring sual a tlu tawh te tana thihna rem a ruat hi va han ropui em? Roreltu dik hmangaihna khat a va ni chiang em? Tih hi chiang takin kan fiah thei a ni. Lal Isua lo kal hmasa kha chuan tlawm takin he khawvelah a lo piang a. In pawh a luah zo lo va, ran in tlawmah a piang a. Tin, chhandamna kan dawn theihna turin Anchhedawng Cross, misual ber an tih an thahna hmun Cross-ah pawh a lai takah Lil khum khum chungin kan tan a nunna a hlan a, a lo kalna hmasakna hi chu, a lo kalna hmasa zawk hi chu chhandamtu, misualte chhandam turin Kraws-ah a lo kal a, a nunna a hlan a. Mahse a lo kal leh hun second coming kan tihah chuan misualte ngaidam turin a lo kal tawh dawn lo va, rorel turin a lo kal dawn ta. Chung sual sim duh hauh lo, tha duh hauh lo te kan tiang chu a khawngaihna min chantir tawh hnuah pawh sual sim duh hauh lo, tha duh hauh lo te Lal Isua'n ro rel ve a rel ve tawh thung dawn a ni. Chutah chuan ro rel hunah chuan kan Bible thuthianghlim kaltlang vek hian ro a rel dawn a. A bik takin Pathian dan sawm lei leh van awpna dan sawm hian ro a rel dawn a ni. Chutah chuan Seven Day kan ni emaw ni lo emaw Lalpan a kher ve dawn lo. Sabbath kan serh amaherawh chu kawng danga thil kan tihsual chuan ka Sabbath serh khan thiam min chantir dawn lo reng reng. Sabbath serh e serh lo e tih khan Lal Isuan a kher ve dawn lo. Hei chu Pastor ni e mai hmanah a dam chhung khan ka ruah bawl nasa si a tiin ro a rel dawn chuang lo. Thil a tihsual leh tlat si chuan dik nen ro a rel dawn a, tumah thlei bik a nei dawn lo a ni. Lei leh van awmna dan hian Lalpan ro a rel dawn em tawp mai a ni. Chutah chuan thiam Chang tur leh chang lo tur kan awm dawn a, Lal Isua rorel hunah thiam chan kan duh chuan nitin kan hun hman hi Lal Isua nen hun kan hman a ngai. Vawinia hun ka hman a kha, vanram ka kal leh kal lo tur kha a hril vek vawiina hun ka hman dan hi. Ti hian chhiar ang aw, Petera thawn khat bung li chang 70 rorel a ni tiang, rorelna chu Pathian chhungte zingah hian tan a hun tawh si a, a ti. Enchhunzawm leh ang, Rom bung 14 chang 10, Pathian rorelna thut phah hmaah kan vaiin kan la ding dawn si a, kan la ding vek dawn, mitin hi. Chhunzawm ang chang 12, Chutichuan kan vaiin Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. Tuma chanchin mah kan sawi dawn lo, keima chanchin, nangma chanchin ngei kha a ni kan sawi dawn. Chuvang chuan vawiina hun ka hman liam takah khan tu chanchin nge ka sawi, mi rel mai mai thin nge ka nih tih kha kan inbihchian a ngai ta a ni. Lal Isua hma kan din hunah tuma chanchin kan sawi dawn lo va, keima chanchin ngei, nangma chanchin ngei hei sawi dawn a ni. Chutah chuan thiam ka chang dawn nge chang dawn lo tih kha vawiina hun ka hman khan a hril vek ta a ni. Chutah chuan kan han zir chhuah tuma kha han khel dawn ta ila. Lal Isuan rorel hunah chuan lehkhabu pathum vanah khian a awm a, Bible-a kan hmuh theih. Chumi kaltlang chuan rorel dawn a, en han en nghal ang aw. A pakhatna, Malakia bung thum chang 60 ah hriat rinna lehkhabu a awm a ni vanah hian. A pahnihna chuan sual record-na lehkhabu a awm a, Jeremia bung hnih chang 24 te thupuan bung 20 ah te kan hmu a, tam tak hei chu kan zir chip chiar deuh dawn a ni, a pahnihna hi chu. A pathumna chu Beram no nunna lehkhabu kan tih hi a awm bawk a ni. Heng lehkhabu pathum kal tlang hian Lal Isuan rorel dawn tlat. A hmasa ber hi an chhiar phawt teh ang aw, Lalpa tihtute tiang Lalpa tihtute leh a hming ngaihsaktute tan hriat rengna lehkhabu chu a hmaah ziak a ni ta a. Chu kan thil tih reng reng hi van lehkhabu-ah hriat rengna leh record-na lehkhabu-ah record thlap thlap a ni. Chuvang chuan enge kan thil tih tih hi kan inbihchian a ngai hle a ni. Mathai bung sawm chang 41 li hnih inchhiar leh teh ang u. Tin a ti a, Tin, tu pawh heng mite takte zinga pakhat hnenah hian zirtir a nih avanga tui vawt no khat so pawh pe apiang chuan ti tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an chan tawp lo vang, a ti a. Amah Isua ngeiin a sawi ta a ni. Mite tana tui sik no khat so kan pek pawh hi van khian a record thlap thlap a ni. Hemi thu ringawt hi zainah han khel dawn ila chuan zanin daih sermon a ni a, amaherawh chu tikhan duh tawk dawn mai ila. Kan thil tih ho deuh a lang pawh ka Lalpan a record thlap thlap. Mite angin lawmthu sawina bawng, vawk, ah, a pum a puiin kan hlan ve thei lo, lawmthu kan sawi thei lo pawh a ni mai thei. Mahse mite tana tui sik no khat chauh kan pek pawh van khian a record vek mai a ni. Chuvang chuan thil tha tih ning lo ang u tia kha ka inhriat tir hmasa a nih chu. Chu lehkhabu pakhatnaah chuan hriat rengna lehkhabu awm a ni. A pahnihna en nghal ang aw. Sual record-na lehkhabu a awm bawk a, inchhiar teh ang, ching alin i ti ang, ching alin, insilin, sahbawn tam tak hmang mah la, I khawlohna chu ka mit hmuh a lang tho a ni tih Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Ching alin sahbawnin sahbawn rimtui ber ber chi hmang mah ila, kan taksa chu kan silfai a ni thei, amah erawh chu kan thinlung chhung bawlhhlawh erawh chu kan silfai zo lo a ni. Chuvang chuan sual rikawni lehkhabu ahin kan thil tih sual i chiang em em mai a, kan sim ngei ngei a ngai a ni. Hei chu kan kal kan phei phawt ang. Beram no nunna lehkhabu hi en leh phawt ang aw. Thubuan bung 20 chang 12 tin a ti a, tin lehkhabu te an hawng a, tin lehkhabu dang nuna bu chu an hawng bawk a, tin mithi te chu lehkhabu te a ziak an thil tiang zela rel sakin an awm ta a, a ti. Chu nunna lehkhabu awm bawk a ni. Hei hi a tawp khar nan kan hmang dawn a ni. Awle. A pahnihna kha kan han chhui deuh bik dawn a, kan sawi tak ang khan Lal Isuan rorel hunah engin nge rorel ang tih kha zir chiang dawn ang aw. Isai bung 33 chang 22, Lalpa chi ti a, Lalpa chu kan roreltu a ni a, Lalpa chu dan min petu a ni. Aw, pan chiang e. Lal Isuan ro a rel hunah chuan lei leh van awmna dan hian Lalpan ro a rel dawn a ni. Kan sawi tak ang khan America sorkar dan a hmang dawn lo va, Burma ram dan a hmang dawn lo va, lei leh van awmna dan sawm hian ro a rel dawn a ni. Chutah chuan kan sawi fo tawngin Sabbath ser ringawt mah ila, hmangaihna kawngah te, thianghlimna kawngah te ka bawhchhiah si chuan ka Sabbath ser hian chhandamna min pe dawn reng reng lo a ni. Thiam in chantir dawn lo. Kawng danga ka tihsual tlat si chuan. Chuvang chuan Sabbath serna a chhandam awm em? Awm lo. Amaherawh chu Lalpan ro a rel hunah a dan kal thleng ro rel dawn tlat. Jakoba bung hnih chang sawm, sawm baka sawm pahnih zo inchhiar ho teh ang u le. Tu pawhin tia, tu pawhin dan zawm kim mah sela kawng khata a tihsual si chuan a zah chuan thiam loh changin a awm tawh reng a ni. Ui re suh titu chuan tual that suh a ti bawk si a. Chuti chuan ui re lo mah la tual i thah si chuan dan buah che tu i ni reng reng tawh a ni. A van chiang em chu. Sabbath ka serh that ringawt khan awmzia nei lo tina ni chu. Kang danga ka tihsual si chuan hmangaihna kawngah te, thianghlimna kawngah te ka bawhchhiat si chuan awmzia nei reng reng lo a ni. Dik nen Lalpan ro a rel dawn a ni. Chung zingah chuan Lal Isuan ro a rel hunah Kristian mi piangthar anga inngai, zuk leh hmuam kawnga filim em em, fel em em si mahse thiam chang zo lo tur tam tak an awm dawn a ni. A pakhatna en ang aw, Efesi bungruk chang khat chang thum thu, naupang te u inti ang, Naupang te u, Lalpa chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chuni chuan i tan a tha anga leiah hian i dam rei bawk ang. Lo Isuan rorel hunah i nu leh i pa chawi mawi rawh tih hian rorel tel dawn tlat. Chuvang chuan kan lei Pathian kan nu leh kan pa te kan tih zah lo va, an thu kan awi duh lo va, sual rawn kan bawl a nih vaih chuan kan nu leh Kan pa te an thu kan awi lohna avang hian mi tam tak vanram kal zo lo tur kan awm dawn a ni. Chuvang chuan kan lei Pathian kan nu leh kan pa te hi kan zah tur a ni, an thu kan awi tur a ni. Kan nu leh kan pa te kan hmuh theih kan Pathian thu mah kan awi loh chuan vana mi kan hmuh theih loh Pathian thu kan awi kan ring em? A teuh lo mai. Kan hmuh theih kan lei Pathian kan nu leh kan pa te thu kan awi loh a nih chuan kan awi lo a nih chuan kan hmuh theih loh Pathian thu chu kan awi dawn lam lam lo. Chuvang chuan kan nu leh kan pa te kan an thu kan awi lohna hi mi tam tak meidil kan tlakna tur rorel lohna thiam loh kan chana tur a ni tlat mai a ni. Eng leh maw? Thufing bung thum changkua i sumin i ti ang. I sumin Lalpa chawi mawi la i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Kan Pathian thuah chuan sum leh pa hi a ropuina atan, chhungkaw inchawmna atan hmang turin Lalpan min pe a, min kawlhawh tir ta a. Mahse mi tam takin kan sumin Lalpa kan chawi mawi lo a, kan sumin sual rung kan bawl thin. Lal Isuan rorel hunah kan sum leh pai kan hman dan te rorel vek dawn. Sum leh pai kan hman dan dik lo taka kan hman na hi Lalpan a lawm reng reng lo. Mi tam tak thiam loh chang tur te hi sum leh pai hman dan dik lo hi ni dawn tlat. Thenkhat chuan bengah nuai zali zanga te an dah er ur a, Lalpa rawngbawlna erawh chuan an pe phal leh si lo. Mirethei tanpuina atan chuan a tam lutuk, a tam lutuk an ti leh si a. Hetianga sum leh pai kan hman dan dik lo lutuk te hi thiam min chantir lohna tur a ni tlat mai a ni. Tin enge heng meizial, sahdah, kheini, tuibur leina atana sum leh pai kan hman phei chu maw Lalpa Lalpan a duh lo reng reng. Lalpa chawimawi nan a nem heng hi. Nge lo, kan Pathian thu ah chuan i sumin Lalpa chawimawi rawh a ti a, kan sumin enge kha Pathian chawimawi loh na atan Pathian taksa tihchhiat nan kan hmang ta a ni. Heng sahdah kheili kuhva leina atana i pawisa i hmang nih chuan maw sual record leh lehkhabu ah umm 20 20 June ni khatah chuan entir nan ka ngam tlak zo a maw? Zo a chuan ee sahdah lei nan cheng zanga a hmang ti a, a record thlap thlap dawn a ni. Ka man thiam em? Kan sum leh pai kan hmanna hi entir nan tuna Pathian duh loh zawng huat zawng heng sahdah kheini tuibur kan tih ang chi zu leh sa lei nana sum leh pai kan hman reng reng hi record thlap thlap a ni. Chuvang chuanin kan sum hman danah hian Lalpa lungawi ngem tih hi kan inngaihtuah chian a ngai. Tin incheina atana Kan inchhungkhur tana chhiat phah nan khawp khawp a, incheina atana sum leh pai kan hman pawh hi Lalpa a rawm chuang lo. Lalpa ropui nan, Lalpa chawimawi nan kan sum leh kan pai kan hmang tur a ni. Chu chu van lam duh dan a ni. Chuvang chu Lal Isuan ro a rel hunah chuan kan sum leh pai hman dan thlengin Lal Isuan ro a rel dawn tlat mai a ni. Heng zanin chu A inkher tak tak dawn a ni aw. Vanram kal kan tum bawk si a, chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan dawn theih lohna tura min daltu apiang kha paihthlak hmiah hmiah kha a ni dawn a ni. Aw le, chhunzawm leh ang. Rawmbung 13 chang riatah chuan in hmangaih tawn ngawt lo chu tumah engmah va suh u, mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan dan chu zawh famkim tawh si a ti. Pathian dan kan zawm famkimna taka chu kan mihringpuite kan hmangaih chiah hian a ni. Lal Isua'n ro a rel hunah kan mihringpuite hmangaih thei si lo kan nih chuan tumah thiam chang kan awm dawn lo a ni tih kha a chiang em em mai a ni. En chhunzawm leh ang aw. Lal Isua'n ro a rel hunah chuan tih hian an zir chhunzawm leh ila, Korinth thawnhnih bunga changsawm chhiar ho teh u mitinin i ti ang. Mitinin taksa thil tih te a chhia a tha in kan ti ang zel a, kan hmuh theuh theihna turin Krista rorel thut phah hmaah chuan tih lanin kan awm vek tur a ni si a. Chu kan thil tih ang zelin Lal Isuan rorel dawn tlat. Mi tam tak chuan ka thil tih hian ka chhandamna a khawih pawi lo an ti leh mai thin. Amah erawh chu Lal Isuan ro a rel hunah chuan kan thil tih ang zelin Lal Isuan ro a rel dawn tlat mai. En en leh ngaw Galatia bungruk chang sarih, Bumin awm suh u tia, Bumin awm suh u, Pathian chu hmusit zia a ni lo ve, miin a thei apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a, a ti. Bumin awm suh u, Pathian chu hmusit zia a ni lo ve, miin a thei apiang chu chu mi vek chu a seng bawk dawn si a ti. Min alu chin chuan kalape a thar ngai lo, alu vek a thar a ni. Chutiang bawk chuan thil sual kan tih chuan enge kan seng tur thil sual vek kha a ni. Chuvang chuan kan Pathian a rorel tu dik a ni. Kan bum mai mai dawn lo reng reng. Eng leh maw? Kan thil tih chauh pawh ni hleinem, kan thusawi thleng hian Lal Isuan a record vek mai a ni. Chhiar ang, Mathai bung 12 chang 36, mite ni tiang, Miten thulawi lo an sawi apiang, chu thu chu rorel nia chuan an sawi fiah a tul ang. I thu chuan thiam a chantir ang che nga, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che sin. Kan thil tih chauh pawh ni lo, kan thusawi thleng hian Lali chuan rorel leh vek dawn. I thu in thiam i chang anga, engtin a ti kha? I thu vekin thiam loh i chang ang. Lal Davida khan thil a tisual a, enge a tisual kha? Uria nupui a ui reh sak a, tual a that chhunzawm ta a. Pathian chuan roreltu dik a nih ang ngeiin Lal ni mahsela engtinge rorel kha? A thil ti ang chiah khan rorel leh. Nang chuan zana i tia kei chuan chhu nena a ti ni kha. Mi nu a ui reh sak a, tual a that a, chutiang bawk chuan Lal Davida chungah hian ngei lo thleng kha. A fanu Tamari kha a fapa a fapa Abnona khan a pawng sual a, chuan a fapa Absalomona khan tunge thah kha Abnona kha a that leh ta a ni. A dam chhungin a thil tihsual a turah kha a seng a ni, a dam chhung khan. Pathian ngaihdamna chan tawh hnuah pawh khan a turah a thil tih ang khan Lalpan a chungah ro rel tho tho. Chuvang chuan kan la piang thar lo a nih pawn thil sual tih hi chu i i hlau ang u. Kan thil tih ang Lalpan ro rel a ni. Tin tuna kan sawi ang khan i thuin thiam i chang a, i thu vekin thiam loh i chang ang. Kan thusawi pawimawh kan fimkhur a ngai. Van a record thlap thlap a ni. Tum khat chu mi pakhatin a fapa kha a harh lutuk a, Thi rawh, zawng a han ti thin a. Vawi khat pawh chu ka ih lut leh vek dawn chauh a nia, te a ti a, a ani che thei em mai a. Nge tawngkam bawlhhlawh tak tak tha lo tak tak khan a fate kha a hau thin a ni. Thi rawh kha ti ngun lutuk a, tum khat phei chu thutthleng te nen khan a fapa te zawk kha a vawm thar thuai mai a, tukhumah tak khan a vawm a, a thi dawn ta maw kan ti kan va kal a mahse Pathian zar chuti em chuan a lo na lo a, mahse a nu rei lo te a a fapa pakhat kha tui pawn teh thian ngawt. Chu fate hnenah ei tawngkam tha lo lutuk hman te tha miah lo a nia. Chu a chhan chu kan thusawi van khian a record vek mai a nia. Chuvang chuan kan thusawi hian thiam min chantirin thiam loh min la chantir thei. A bik takin speaker phei chu kan fimkhur leh zual ngai. Pathian thu hre renga Pathian thu lo mihring thu sawi hi maw a hlawm lutuk mai a ni. Thiam min chantirin thiam loh min la chantir thei tlat mai a ni. Inchhiar reng aw, mi ni tiang miin a tawngkam chhuak rah chu a hre ngang a, ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang. Thufingte bung 12 chang 14 ah khan hmu thei. Miin a tawngkam chhuak rah chu a hre ngang a, ama kut thil tih ngei chu hlan a ni leh ang a ti. Kan Pathian thu leh tlat. En leh ang aw, lang lo tura tia. Lang lo tura thuruk engmah awm si lo, hria lo tura zep pawh engmah awm hek lo. Chuvangin thima insawi apiang kha engah an la hria ang a, pindan chhungrila beng bula inthusawi kha inchunga chuangin an la tlangau pui ang. A van chiang em? Hei chu hmeichhe chanpual ka ti thin a, enge kha pindan chhungrila beng bula inthusawi pawh kha an la tlangau pui eng a ti. A bik takin hmeichhiain in hrat khawp mai a. Pindanah pa ber ten an mu a tiraw, lehlam room lehlam lawkah khan hmanlai pawh chuan room kha awm ve vak si lo a, lehlam lawkah khan nu leh pa ten mu ve ran mai a, leh mo kan ti ang chu. An pa khi a chuan Vawini pa kha chaw Pa ber te min bulah khan Vawini pa kha chaw i nu kha chaw an thu thuruk sur sur a, lehlam in an hriat phak lo ting ta chiah khan an hre pha ting tang si lo lehlam khan an an rel su su ang hmeichhe tam tak khan tiraw pindan chhungrila pa ber te beng bula mi rel su su pawh kha maw van khian a record vek. Chumi zanah chuan chu nu chuan a pasal beng bula mi a rel tih kha a ni. Record thlap thlap mai a ni. Chuvang chuan lang lo tur thu ruk engmah awm si lo a. Kan tawngkam chhuak mi kan relna te hi kan fimkhur a ngai. Van khian a record thlap thlap mai a ni. A lang chhuak leh ngei ngei thin a ni. Kan thusawi tlengin Lal Isua'n ro a rel dawn a ni. Umm. Lal Isua lo kal leh hunah chuan a chiang em em mai dawn a ni. Chuvang chuan kan nun hi kan fimkhur a ngai. Thenkhat phei chuan fimkhur kan paih tawh lo, khur fimah kan awm tawh. An han thiam khawp. Pathian chu sawi te mi tam takin an lo thiam lutuk ang aw. Fimkhur fimkhur tih mai ni lawm, khur fimah kan awm tawh alawm. Awle engthil zawm leh ang. Kan thil tih kan thusawi chauh pawh ni lo, enge? Kan ngaihtuahna bawlhhlawh hi Lal Isua'n ro a rel hunah a rel dawn tlat chhiar ang aw. Korinthawn khat bungli changa ani chuan a ti a, Ani chuan thima thil thuhruk te chu engah a rawn la chhuak ang a, thinlunga tum te pawh a ti lang bawk ang. Van chiang em? Zanah hian kan thinlunga kan thil tum zawng zawng hi screen lianpuiah hian an kap chhuak teh reng mai sela. Ehe, nang nu chu i tha viau dawn min tihna i van lo sual em em ve, ka hindi mai thei ni. Kan thinlung i screen lianpuiin an tar tak tak mai sela, kan en ngam lo mai thei ni aw. Ehe, i lo va han bawlhhlawh reuh ve. Kan ngaihtuahna bawlhhlawh tak mai thil kan tih tum, mahse a remchang lohna avang kan la tih tak si lo kha. Kan sim loh chuan nikin nia kha ve khan thiam loh min la chantir dawn. Chuvang chuan enge i ngaihtuah mi chungah chhiatna tur angin i ngaihtuah em? Kha kha i sim vat loh chuan maw vanah record thlap khat in a awm a ni. En ang aw, thufingte bung 60 chang hi mi tiang mi ama ngaiin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru buk thin. Yo, van chiang em? Enge Lalpan rilru buk thin. Kan thinlung hi eng dang zawng aiin kan veng fimkhur tur a ni. Chhiar leh ang, Samuela pakhatna bung 60 chang sarih, Mihring chu mihring chuan a ti a, Mihring chuan pawn lam lan dan a en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam en zawk thin. Samuela khan Lalpa hi chu a a ti a, Davida ka hmuh khan a sit riau mai a ni. Lal Saula kha lo palian se lo hmeltha tawh sia, Lal Davida khi kan thih tur kha chu a sit riau mai a, mahse Lalpa chuan kei chuan thinlung lam ka en zawk a ni. A van pawimawh em? Chhiar leh teng thuriltu bung 12 chang 14 Pathian chuan i ti a, Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a rel dawn si a, thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi Lal Isua'n kan ngaihtuahna thleng hian ro a rel leh dawn a. Amah erawh chu thlenna kan tih chu sual a la ni lo a ni aw. Thlenna kan tih chu sual a ni miah lo. Amah chu ta ngaihtuah sual kan tih tak chu nge hei ti ve khang lai tlang tlangval laiin aw nula kan han rin dawn ta zanin chu ka che hi dang che a ka ren a a mi hunah chuanin ka kuah tan a ti a tlangval lai chuan kan ka inbual lai khan kan hisap tawh a ni tiraw chuan ka khis anga a remchan chuan a ni mai tih a rilru kan pu ta a nih chu kha rilru bawlhhlawh takin kan va leng ta a. Kan thinlungah chuan kan ngaihzawn te kha mutpui kan tum. Tah chuan Karen a han mit ta, a nu leh pa te an awm meng ve kur sia. Hun kha awm thei lo, kuah hun, inkhis hun kha awm thei lo. A tak ram a thlen thei lo. Tawpa tawpah chuan zan ka van che fuh lo ve aw ti vah khan kan haw ta a ni. Mahse kan thinlungah chuan enge mutpui kan tum, ui reng thinlung kan pu daih tawh. Hun remchang awm loh mai vang khan kan che chhuak lo mai kha a ni. Kha khan i ngaihtuahna bawlhhlawh rorelna thiam loh kan chana tura chu. Amaherawh chu mi mutpui rawh hei ka chhungte pawn awm tawh lo, lo kal rawh, hun rem awm tawh a nia tih ang chi khating a thlem erawh chu sual a ni miah lo. Rem an thiam em? Mi tam tak chuan hei Isuan ngaihmelh chu uire a ti a chuvang chuan hmeichhe hmeltha i hmuh chuan uire tawh ti ringawt mai a, khang lampang kha sawi tum a ni lo. Mi mai chi an hmeltha chuan i hmeltha tih mai tur. Mahse nge thinlung bawlhhlawh a thinlung ang nge a tan kan pu thiang lo. Mahse thlem chu a rawn kal ang. Mahse thlemna ka sual a ni em? A la ni lo. Ngaihtuahna thinlung bawlhhlawh kan pu a, mutpui nge kan tumna aw kan tih fel tawh a kha a ni ngaihtuahna bawlhhlawh a tih tak a chu. Chung zawng zawng chu a takin dai lo mah ila enge? Uire pa, uire nu vek kan ni. Chuvang chuan hei zawng zawng hi kan sim vek a ngai. Ngaihtuahna bawlhhlawh zawng zawng kha maw? Ruk ka va ru dawn ta. Mahse hun remchang awm lo. Ruk ngei tumin ka kal mahse ka ru thei lo. Ka ka van chuan engtin nge ti ang? Ruk ru pa, ruk ru nu min ti daih. Mahse thlemna rawn kal ta, ruk tur remchang em em rawn kal ta a, kan ru ta lo ta a ni tiraw? Thlemna rawn kal ta a ni. Kha kha sual a ni em? Ni lo, thlenna mai kha la ni. Tumna thinlung kha a ni. Kan han sawi tum tak zawk a chu. Awle, chiang tawh em? Chiang tawh tur a ngai la, kan hun a reng tih ka hlau a. Lal Isua'n ro a rel hunah chuan khang kan chhiar tak zawng zawng hmang khan ro a rel dawn a. Kan ngaihtuahna bawlhhlawh te, kan thil tihsual te, kan kan thusawi tha lo pui pui, tawngkam chhe tak tak kan hman thin te kha Lal Isua'n ro a rel hunah ro a relna tur a ni a. Sual record a lehkhabu record vek a nih vangin chuvang chuan kan thil tihsual tawh te hi ho u kan sim a ngai, sual thupa kan chawi ngai. Van record a lehkhabun maw chiang kelh kawlna record vek a ni, thupa kan chawi a, kan hawisan a kan sim loh chuan. Thlarau pawl i chan tak tak hunah chuan i thil tihsual tawh sual record a lehkhabu a mi la thai bo si lo a kha Lalpawn a hriat tir nghal chat ang che. Khaw pakhatah rawngbawlna kan nei a, Kohhran upa a ni a, camping zawk a ni. A rawn kal ve, rawn a lo invawm lut ve tawp a. Elder ka ni, mahse ka dinhmun hi ka duh khawp lo a ni. Zan tin chhun tin Pathian thu kan han zir ho ta, a rilru kha buai ta tlat mai a ni. Pu Fak, eng nge maw ni, keimah hian mawlh tur a lawm a ni. Ka chang tur ang hi ka la chang pha lo tlat a ti a. He subject ka han sawi zo chiah chu Lalpa thlarau chu a chungah a lo thleng ta. Pu Fak zanah chuan ka hrethiam chiah ta. Ka thil tih sual a kha ka hre chhuak ta, hei vang hi ni hi thlarau pawla a ful a ka chan thei lo tih e ni ka ti a. Hman ka thianpa nena kan sumdawn laia ka tum vang reng pawh ni lova an mu dawn an mu dun a maw? Hei an ipte atang khan an riahna hmun atang khan an pawisa kha a lo thla a lo tla thla ta a, a thianpa pawisa kha ama ipte lo awm ta a ni. Kan zawng vut vut a ti. Kan zawng vut vut a, mahse kan hmu zo si lo. Ka ipten ka dah lai reng reng ka ka hre si lo a ti. Hriawm em em in nuam lo takin kan haw a ti. Mahse in ka thlen tawh hnuah ka thianpa pawisa kha ka ipten lo awm sia a ti. Ka va pek leh dawn chuan i dawt sawi angah ka min ngai tawh dawn si a, hriawm ti em em in ka thianpa pawisa chu ka la hlen ta a ti. Kha thil tihsual hmanah sumdawn ai thil tihsual ka lalpan a hriat tir tlat. Engvang nge? Sual rikawn ni lehkhabu kan thil tihsual kan la sim si lo hi maw a awm chuan lalpan min hriat chhuah tir ngei ngei. Pathian tum ber chu min silfai hi ni a tum ber. Enge min silfaina tur? Khi mi van rikawna, sual rikawna lehkhabu kan thil tih sual tawh kha thai bo a duh a ni. Hallelujah! Chuta thai bo a nih hma loh chuan diabol in min hek reng thei a. Chuvang chuan van rikawna kan thil tih sual mi kan relna ang chi te, Ngaihtuah dik lo te kan put tawhna te, ru kan rul te kan ui reng tawh tawhna zawng zawng a kha. Sual kawna la awm tlat sia kha Lalpa min hriat chhuah tir a, sual kan pung a, min sim tir thin. Chuti chuan ang e, sual kawna lehkhabu mi kha thai bo blank a lo ni ta a nih chu, a van ropui em? Mi ten kan sual hre reng tawh mahse lah nge, van rikawna lehkhabu ah thai bo a nih tawh chuan chu chu a lawm a pawimawh ber zawk a chu. Chuvang chuan lawm. Zana kan thu zir hi pawimawh em em a chu. Kan thil tihsual record tawh ah kha thai bo a nih ngai. Mahse, nuna lehkhabu kan hming zir record erawh chu humhim kan tum tur a ni. Chhiar ang aw, Lal Isuan kan chanchin a hriat chian zia mai chu. Chuti chuan a ti ang, Chuti chuan a hun hma hian engmah fiah suh u. Lalpa lo kal hma lo zawng, ani chuan thima thil thu rukte chu engah a rawn la chhuak ang a, thinlunga tumte pawh a ti lang bawk ang. A ti lang leh dawn a ni aw. Chuvang chuan tunah hian mualpho taka zak taka kan kun tlawk tlawk hma hian Lalpa hnenah kan sual i puang mai ang u. Hun tha kan neih lai hian chhiar leh teng. Aw Lalpa i ti ang. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi an chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi i hre thin a, ka ngaihtuahna hi la tak atang pawn i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi an ngun thin a, ka awmdan zawng zawng hi i hre vek a. Ngaite aw Lalpa, nangin i hriat fai vek lo chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lam i hual a, ka chungah i kut i nghaih bawk a, chuti ko a hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. Kan kal kan mu kan ding Lalpan a hre vek. Chuvang chuan Lalpa hriat loh hi engmah kan ti thei lo. Khawiah mah kan tlan bo thei lo. Thil an tisual teh. I tlan bo thei ni mai thei e, mahse Lalpa lakah chuan i tlan bo ngai lo ang. Mihring lakah chuan i tlan bo ni thei, mahse kan Pathian lakah tumah kan tlan bo thei lo. Chuvang chuan kan sual, kan puan kan sim a hun tawh. Enge thil tihsual zep tlat kan la neih? Awle, thufing te bung 15 chang thum in chhiar leh teh ang. Lalpa i ti ang, Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha lo leh thil tha en thla reng thin. A van chiang em? Ek inah pawh Lalpa mit a awm tina hei chu a thim poh leh engting mai ni. Khawi hmunah pawh Lalpa mit a awm a ni. Thenkhat chuan, Aw, voucher ah khan an ziak ru leh mai thin. Khang zawng zawng pawh kha Lalpa'n a hmu vek mai. Kan chanchin a hriat chian zia hei hian an chhiar leh teh ang chuan kan duh tawk dawn e khami chungchangah kha chuan Psalm number 77 chang li tlang ruk he mi hi tiang he mi hi chuta piang chu a ni a ni he mi leh sawmi saw amah a piang an ni a Chungnung ber ngei chuan amah chu a ti nghet ang tih Zion chungchang thu chu an sawi ang. Lalpan mitin hming a ziah hunah chuan he mi chuta piang chu ni tiin a la chhiar ang. A van chiang em? Kan tawngkam hi mawi lovah lo chang lo sela. Nu tam tak chuan tuna ka naupaina hi tu pa nge aw niang kan ti thin. A chhan chu nge mipa pangain an mutpui tawh chuan pa ber kha hriat a har tawh. Hmeichhe tam takin an naupain a pa hre lo an awm. Mahse Lalpa chuan chuta piang chu ni tiin la chhiar kalh kalh dawn a ni. Chutiang kawpa min hrechiangtu Pathian kan nei. Chuvang chuan Lalpa lak atang tumah kan tlan chhuak thei lo, kan tlan bo thei lo. Lal Isuan rore a rorel hunah thiam kan chan theihna turin tunah hian Lalpan hun tha min la pe a ni. Tun hi hun lawmawm chu a ni tlat. Sual puan hun a ni. Lal Isuan rorel hun tak takah chuan maw za ngaihna a tel tawh dawn lo, tun hi za ngaihna Lalpan rorel hun lai nia. Chuvang chuan enge i thil tih, enge i ngaihtuah, enge ka thusawi i ngaihtuah let leh ang u. Lalpa lakah in tumah kan tlan bo thei lo. Lal Isuan rorel hunah chuan maw dik nen Lalpan rorel dawn tlat. Sual chhe te kha a awm thiang lo. Chuvang ang chuan awm tunah hian min silfai a tum ni. Tawngtai tak tak teh i thil tih sual kha a lang chhuak pawp pawp mai ang. Thenkhat chuan an zu man ba te khan be duh tawh lo vel a, nei reng chung khan chutiang chu mi piangthar te awm dan ni lo reng reng. Mi a pian thar tak tak a thil tih sual kha maw a sim tak tak chuan a zu man ba thleng khan a neih phawt chuan a pe leh a pe kir leh vek. He nun hi kan nei ngai. An sawi fo thin a, tak tak emaw ka hre lo a, a khaw hming sawi lo mai ang aw, khaw pakhat ah a piang thar a, a zu man ba te khan an thing ta a. Ka piangthar tawh khan khawvel thil khawvel ka ngaihtuah peih tawh lo. Ka piangthar tak tak in ni ring em? Khatiang kan nih chuan maw a chi loh viau ang. Mahse kan nei lo chu thuhran a nia. Nei ring chunga kan lei pa kan thil tihsual kan rulh loh chuan mi piangthar kan ni ngai dawn lo a ni. Awle, chiang thawk an viau tuah in ka hria. Kan hun a reng tih ka hlau, kan kal deuh zung zung a, a tawp. En ang aw, Beram no nuna lehkhabu a kan hming ziah hi thai bo thei a ni em tih hian tawp kan khar ang. Thupuan bung 20 chang 15, Tu hming pawh i ti ang? Tu hming pawh nuna bu a ziak an hmuh loh chuan meidil ah an paih bawk a. Umm, nuna bu a hming ziah loh kha meidil tlakna a ni tih kha chiang te em em mai ni a pakhatna ah chuan. Umm, en leh ang aw. Beram no nuna lehkhabu a kan hming ziah a nih tawh hian thai bo theih a ni em? Bo theih loh a ni em? A bo thei em? Bo thei lo em tih kha Bible in chhiar koh koh ang aw. Exodus bung 32 chang 33 in chhiar ho leh teh ang u. Tin i ti a, Tin, Lalpan Mosia hnenah, Tu pawh ka chunga thil tisual apiang chu ka lehkhabu ata ka thai bawk ang. Ka lehkhabu ata ka thai bawk ang. Ka thai bawk ang tih tawngkam chu nge? Hming ziah lo hi thai bo thei nem? Lehkhabu a hming ziah mi lo hi thai bo thei nem? Ni lo. Ka thai bo vang tih tawngkam awmna chhan chu ziah a awm tawh vang a ni. Lehkhabu a ziah mi lo hi thai bo thei ni lo reng reng. En leng aw. Psalm number 69 ni sarih hnih riat an khaw lohna chu tiang an khaw lohna chu khaw lohna in belh chah la, anni chu i felna chuan lut suh se. Anni chu nuna buata thaibin awm sela, mi felte zingah ziah ni ve suh se. A van chiang kalh kawlh em? Mi hnam tak chuan nuna lehkhabu kan hming zui thai bo thei ni tawh lo te an ti leh ringawt thin a, an hriat fuh loh vang a nia. Bible an lo chhiar tawk lo nge ka hre lo a. Kan Pathian thuah chuan thai bo theih a ni ti tlat. Mahse thai bo hi a duh reng reng lo, a duh reng reng lo kan Pathian in min hmangaih lutuk. Mahse duh lo mahse nang leh keina Pathian laka kan hel tlat a, sual kan zawh lui tlat chuan hreh chung chungin a la thai bo dawn tho tho. Kan Pathian thu khan engtin a ti kha, misual thihna kan Lalpa lawm em? Lawm chuang lo. Mahse thai bo theih a ni tlat, engvang nge? Roreltu dik a ni tlat kan Pathian in. Hleih neih Pathian a ni ve lo. Dik nan rorel dawn pastor ka ni emaw evangelist ka ni emaw sual kawng ka zawh lui a ka thih tlat chuan nuna lehkhabu ka hming zia thai bo dawn tlat. Chuvang chuan chhan dang ka ni tawh ka chiang em tih ringawt chi kha ni lo reng. Kan nun hi ka in ka in bih chian nitin a rinna i awm nge awm lo infiah rawh a ti ang khan. Kan nun hi kan in en let fo thin tur a ni. Aw le en leh ngaw Juda changa bung hnih awm lo vangin changa kan ti mai ta a ni. Chhiar ang tin i ti ang. Tin, engkim vawikhat hre vek mah ula, Lalpa chuan Aigupta ram atangin mite chhan chhuak a, chu mi hnuin a ringlote chu a tih boral zia kha hriat nawn tir cho ka duh a ni. A van chiang tawh em? Chu Aigupta atang khan engin nge chhan chhuak a? Beram thisen. An kawngka biang an beram thisen an tat a, chuan chhan chhuah an ni. Kanaan ram an kal ah khan puitling kum 20 atanga chunglam kha mipa kan tih kha nuai ruk chuang an nia. Mahse mi ang zan in Kanaan ram thleng ta kha zo ai hle mai em? Pahnih chiah tu leh tu nge? Joshua leh Kalepa. Mosia ngei pawh kha thleng lo tlat engvang e? Mosia khan thil a tisual palh tlat mai. Mahse Kanaan ram erawh chuan a hmuh tir a, a muhilh tir a ni. A ring leh loh ho zawng kha mi tam tak khan thi a ni. Chutiang bawk chuan thutak hriatna Lal Isua hriatna famkim kan chan tawh hnuah pawh aw, Aigupta sal atang Israel fate kha Beram thisen a hruai chhuak a tawh, Beram thisen kal tlangin a hruai chhuak a mahse mi tam tak an boral leh ang khan Lal Isua thutak hriatna famkim Beram thisen ni ve tawh lo maw Aigupta sal ni ve tawh lo Setana sal ata Lal Isua'n Beram thisen ni loin ama thisen a min chhan chhuah tawh hnuah hian tunah hian enge lei Kanaan ni loin van Kanaan kan pan ta he van Kanaan kan pan kawngah hian Israel fate ang khan milem biakna khurah kan tluk leh chuan kan boral leh dawn. A hman pawimawh em? Chuvang chuan ti hian Hebrai ziaktu chuan a lo ziak a ni. Thutak hian a famkim i ti ang. Thutak hian a famkim chu kan chan hnua thil kan tihsual luih si chuan sual atana inthawina awm tawh hauh lo vanga rorelna hlawm tak lo thleng tur leh dotute kang ral tur thinurna mai kan hma bak a ni mai chu. Thutak hriatna famkim a tih kha tunge? Lal Isua a ni. Kha thutak kha maw? Lal Isua hriatna famkim kan chan tawh hnuah thil kan tihsual leh chuan a ti. Lal Isua kan khengbet nawn dawn em? Nawn tawh dawn lo. Chuvang chuan kan bo leh thei tih hi Bible in chiang takin min zirtir a ni. Mahse, thil kan han tihsual leh lek hian nuna lehkhabua kan hming kha a a thiat nghal lo. An man thiam em? Thil kan han tihsual leh kan kan pian thar tawh hnuah entir nan thil ka tisual leh ta, ka lo ui re palh ta, ru ka lo ru palh ta a ni entir nan. Nuna lehkhabu ka hming zia ka thai bo mai em? Bo mai lo. Enge sual record-na lehkhabu ah kan thil tihsual record leh mai a ni. Chutah chuan enge kan sim loh chuan sual record-na lehkhabu khan thian loh min chantir thei dawn ta a ni. Kan sim leh chuan enge nuna lehkhabu kan hming zia kha kan humhim leh dawn tihna a ni chu. Mahse sual kan sim duh lo a, kan thih tlenga sual rawng kan bawl chuan hreh leh mahse kumkhua tan nuna lehkhabu kan hming zia kha a thai bo dawn chauh a ni, vawikhat chiah a thai bo dawn. Mahse zan lo kal khawm te chu kan zavaiin kan thuchah ngaithlatu zawng zawng te kan la dam chhung zawng hi chuan Lalpan Sual rikawna lehkhabu a kan thil tih sual hi thai bo a, tih thianghlim a kan awm theihna turin Lalpan hun tha min la pe tihna a ni. Nuna lehkhabu a kan hming ziahin a lo la awm tihna a nih chu a van ropui em? Hei ai bak a lawmawm hi a awm lo reng reng a ni. Sual ka ka sim thei lo tih chi ni tawh lo reng reng. Lalpan nuna lehkhabu nuna lehkhabu a kan hming a la ziah hi maw a ropui lutuk a. Lawm thusawi a maw Lalpa nena inhlan a, sual bansan vat vat a hun tawh a ni. Engah kan lawm berna tur, engah kan lawmna tur kan tih kha nuna lehkhabua kan hming zia awm avang hian kan lawm tur a ni. Chuai bak a lawmawm hi awm lo reng. Mahse tunah hian a pawimawh ta em em mai chu nge sual kan tih, sual record kan Kan thil tihsual record a kha thai bo a, tih thianghlim a kan awm theihna turin kha kha tunah hian Lalpan chin ral a duh a ni. Kan sual kan lo tih tawh te kha thai bo a duh vangin miten kan sualna hre reng mah se kha kan thil tihsual kan vansan a, kan puan a kan hawisan tawh chuan Lalpan mi fel famkimah min pawng dawn a ni. Hallelujah! Miten mi bawlhhlawh min ngai mahse van record na sual record na lehkhabu a thai bo nih a thai bo nih tawh chuan khai bak a ropui awm tawh lo reng. Tute pawn miin min sawisel rawh se pawi reng reng lo. Vana kan fel famkim kha pawimawh sual record na lehkhabu a thai bo va awm a tih thianghlim kan nih kha pawimawh ta a ni. Tunah hian Lal Isuan hun tha min la pe a, a chhandam va te maw sual thai bo kan awm leh theihna turin nuna lehkhabu kan hming zia hi humhim a awm theihna turin Lalpan hun tha min la pe a ni. Tunah hian Lal Isuan aw kan chungah za ngaihna in ro rel a, kan thil tih angin Lalpan kan nunna min la Laksak hrih lo a, hun tha, ka fanu ka fapa hian sual simna hun tha. Aw, Pathian fanu leh fapa te hian kan sual kan sim theihna turin Lalpan hun tha min la pe a ni. Chu chu i hrethiam ang kan zavai hian ti hian a tawp lam lo neih dawn ila. Thufingte bung 28 chang 13 ah chuan bawhchhiat bawhchhiatna i ti ang. Bawhchhiatna zeptu chu a hmui ngil lo vanga zep lova inpuanga hawisantu chuan hrangaihnaa a hmu ang. Tunah hian hun tha Lalpan min pek a chu nge? Zep lova inpuanga hawisantu kan nih chuan kan thil tihsual kha tam hle tawh mahse Lalpan kan chungah aw zah a la ngai leh dawn. Sual reng reng lo angin Lalpan min puang leh dawn a ni. Hallelujah! Tune sual puan hun, sual kalsan hun chu ni. Chutichuan i tia, chutichuan amah a Pathian nena lo kal te chu a tawp khawk thlengin a chhandam thei a ni. Amah chu anmahni sawipui tura a nun reng avangin Lal Isuan Kraws-ah ka chhandam tawh che u tiin a duh tawk mai lo. Enge? Vanah min sawipuitu ukil hna la thawk a ni. A chhan chu engvang nge? Sual dai leh thei tlu leh thei kan nih tih a hriat avangin Lal Isuan tunah hian vanah min sawipuitu hna thawk ta a ni. Lalpa, min ngaidam rawh tia sual thupa kan chawi chuan Isuan khabe sep sual awm miah lovin Pa hnenah ngaihdam min dilsak thin a ni. Hallelujah! Lal Isuan min sawipui ai pa ka bawi awm tawh dawn lo reng reng. I tawngtai thiam leh thiam lo lam kha Lalpa in nghat lo. Dik taka i sual puan ka sual puan hi Lalpa in nghahna ber zawk a ni. Dik takin zep nei mialin kan sual kan puan chuan kan Pathian chuan Pa hnenah khabe siam sual awm mialin ngaihdamna min dil a, Krista avangin ngaihdamna kan chang let dawn a ni. Van ropui em! Chu chu lawm tunah hian Lalpan min la nghah a ni. Nuna lehkhabu kan hming ziah hi humhimawm theihna turin Lal Isuan rorel leh hun a thiam kan chan theihna turin Lalpan hun tha min la pe a ni. Chu chu i hre tlat ang u. Lal Isua lo kal leh hunah dik takin rorel dawn si a, tunah hian kan thil tihsual tawh te bansan a, kalsan a, sual te sim a, Lalpa lam kan hawi kir che duh hi kan tih tur awm chhun tawh chu ni. Sual kha kan lo dai thui tawh viau pawh ni mai thei, mahse Lalpa'n hun tha min la pe tlat. Lalpa'n nunna ngai pawimawh ber a, chatuah nunna kan chan theihna turin Lal Isua'n tunin kan chungah zahngaihna an ro a la rel a ni. He zahngaihna Lalpa'n ro a rel lai hian kan sualna thupa chawi a, kan hawi kir phawt chuan Lalpa'n sual khawih ngai reng reng lo angin Lalpa'n mi fel famkimah min puang leh dawn a ni. Chu nun chu kan nei theihna turin leh Lal Isuan ro a rel leh hunah thiam chang kan awm theihna turin a thu kan zir te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.